ole tuntuma hian mizo ten kut pui pathum kan nei zing a pui ber chapchar kut lo chhuah tan dan nia rin le soi pujems do khuman ale khabu manlai mizo kalphung tia azia dan karon soi don ani tin mizo te hian kut pui pathum chapchar kut mim kut le pol kut kan nei ti kha kan soi hmasa ve hrim bok ange pi le pu te thlang tlak lai run le triawin kar an om lai khan tum khat chu kho pakhat lal le au pathen khat chu lo wa zo to nu chapchar lai vel hian an ram chuaka ma se an hlo cham le der mai ani ome ti chuan chu ti an hlo cham le ta der mai chu an lalpa chuan ram chuak ho hril hai thoin ani fomin ran lukimin arop chota a heta rop chaw ti hi ka le khaburona aom zia le alam rik dan tur hi ka mu chi alova adik ria chuan khonga in comment section lama khan lo soi thei ula alom om ngatang ti chuan aram chhuah pui te chu ar tho tir vek pokin nula le tlangwal dang te som belin omni an kham tamup maya an ram chuak lo tlin tuma an hlim ai poin an hlim tama azok ani chutian hlim tak mawang chuan nu le pa po in zubel pu in an troi om ve ta zela chutian pun khom bel zela wang chuan lal ina po leng talo hialin an zu le sa nen chuan lal mual anin suan chuak ta hial ani ti chuan an rui thatho zai hlim chu in kai kwa kwalin an rui ding nget lo buluk luk chuan soi ta dual maya chutia in kai kwa kwal an rui lam po chu mizo lam pui ber chayan ti lo chuana bul ni soi ani ti chuan atel ve lo no pang ho po chu mu nom ti in an lo pung khom ve boka pa ho rui thatho chuan no pang ho chu vau velin min an chuan zu in choyang an ti a ti chuan zu choi tur nei lo no pang ho chuan chai ho zu bok chuan thala in kai kwa kwal te chuan tut lor ta a chuta tang chuan kut nia zu choi le chai ho zu tul po chuan chin hlen pha ta bok ani chuta tang chuan kum tin dana nein acham phapha kan mang ta zia hi chapchar kut lo chhuah dan nia ngai ni in atira kho khat le au pa teram chuak lo cham hril hai thil ti chu mizo na thla kut pui ber lo chhuana bul ani ta ani kha kha chapchar kut lo chhuah dan chu ani a ti chuan ni khuwa lo rei china chuan man dan fel tak nein kut te pon mang chho ta zela tin akut man hun hi lo wa zo vaw thla olen lai wa chap ho ro lai achar hun lai a man thin ani awangin akut minga po chapchar kut ti ani a akut ming an phu na chan bul thu ma tanga ngai tu hi chuan kan zia zom thin chapchar po hi zia than tur ni in alanga chapchar kut ti zia than hian adik mel zok ani